Ka thianpa ngaihzawng a ni a, keiin ka lo rochun ve ngawt tur a ni lo. Sam a lo kir leh ta se engtin nge min ngaih ang? Chu tak chu a ni ka lungawi loh chhan chu ni ber. Wish you were here bung hnihna ziaktu Tochhawng Ruata Ruai ṭheh ni a ni a, nilengin ka mu a, naupang an bengchheng nen ka muhil chiang thei vak lo va, ka nghar mut a ni ber. Chutianga ka mut thluk zauh chang chuan mumang nge suang tuahna ka hrethiam lo. Rengpui hlim taka nui ri leh chiang zeta min rawn en lai hmel ka hmu hman ziah leh nghal. Ka tum lawk ni hauh si lo chuan ka ngaihtuahna a lo lut leh veng veng thin a. A rimtuiin kah te chu ka hnarah a cham tlatin ka hria. Ka kawrah te a kai ni ten ka hre bawk a, engemaw takin ka awm deuh chiai niin ka hria. Chutia chiang lo ruai ka awm lai chuan fiah zet hian, Ben, i muhil em ni? Rengpui aw ngei chuan ka beng bulah chuan a rawn ti a. Ka harh zawk a, Rengpui chu ka khum lu ah a lo ding tak tak reng chu niin ka meng kawk a, i awm tak tak e lo ka ti thla ngawt a. A hmel chu a mu tlem a ni tih hriat takin a bui phuai deuh lak niin ka hria. Kamis ban tlawn a ha a, pawnfen fual hnalh a feng a, a sam chu a thlah hniang bawk a. Aw, ka be lawk duh che a, a ti sap a. Eng thilah nge min biak duh? Nizan thilah khan em ni? Ka ti nghal tawng a. Aw, en teh Ben, a ti hman chauh a. A thei lo, Rengpui, ka thei lo. Ka duh lo che pawh a ni lo. Ka thianpa ka phatsan thei lo a ni, ka ti nghal mawlh mawlh a. Ka ding hluai bawk a, min rawn pan hnaih pah chuan, En teh Ben, i rilru ka hrethiam alawm, kei pawn ka duh bik vang a ni hleinem. Mahse, ka rilruah nang lo chu lut dang a awm thei si lo a ni. Hrethiam mai rawh, tiin ka kutah min dawm a. Sawi tur ka hre lo. Kan inhnaih mah mah tawh. Kan hnar a insi lo chauh tawh. Hmeichhe duhawm tawp inhnai set sawtah min en kal mai chu zam ve theih lek lek a. Ben, i tel lo chuan ka awm thei lo. Theihnghilh che ka tum poh leh ka rilruah i lut thuk ting a ni si a. Min duh lo a nih loh chuan tinge min hnar tlat ni? A ti thawp sat a, I hrethiam lo a ni, Sama, ka ti hman chauh a. A kut nem thep mai chuan ka hmui a rawn hup chat a, Shh, ka hria, i tan harsat tur zia ka hria, Sama thlarau chuan mi rawn thlir ru reng ang a, ka rilru engkim a hmu tlang vek bawkin ka ring, a dem hauh lo vang che, a ti a, a hmui nem thep mai chuan mi rawn fawp ta da da a. Ka tan chuan thil pawm harsa tak zawng a ni ngei mai. Ka thianpa bialnu hlui ka kawp chu a ni ta reng mai a, ka kawp satliah mai lo va, ka mutpui a, a thianghlimna par ka thliah sak a, hmangaihna luipuiah a hleuh dunin hlimna vawr tawp thlengin a kam leh lam kan daikai dun ta reng mai si a, a chang phei chuan hrehawm ka tiin ka inhaw thelh thin. Mahse amah ka thianpa ber chanchin hriat tur reng awm tawh lovin a pilbo vang vang bawk si a. Chu chuan tlemin ka rilru a inthiam lohna lakah min inthiam chawp tir deuh thin a. Krismas boruak a zo va, kum thar lawm turin kan inbuatsaih leh tawh. Phunpui boruak nuam leh zangkhai tak chuan khuang cher bo hmak mai kan thianpa thian rinawm ber leh a hmangaih ber mai chuan hlimna par zu tlanin kan hmang ve mek bawk si a nih hi maw. Kum hlui kan thlah zan chu Krismas kan ur lawk zan ang ngawt ai chuan a boruak a dang ta daih mai. Baby pawn hrethiam takin kan inkar a induhna leh hmangaihna lo par chhuak chu min lawmpui em em zawk a. Urlawk zana riang taka kan thiante inpawmna hmunah ngei chuan hmangaihna biah thu tawngkam a sawi chhuak hauh lovin kan chet ziahin kan lantir a. Hlim takin kan hun kan hmang dun ve ta bawk a. Kan hun tawn tawh zawng zawngah chuan ka hlim ber tum leh a ruk taka ka inthiam loh ber tum a ni ngei ang. Rengpui nen hlim tak leh inthlahlel taka kan awm dun lai chuan engmah dang reng a leng lo va. Mahse, ka hawn hnua ka mut hmunah te chuan ka thianpa ka phatsan ni ten ka inhria a, hrehawm ka ti rilru em em thin. Ka rilru in, Sama, min ngaidam rawh aw, min ngaidam thei lo a nih pawn ka hrethiam lutuk che nia, ka ti leh phawng thin. A changin hlim taka Rengpui nen kan awm lai chu a thlarau chuan mittui luang zawih zawih min lo thlir reng thin ni ten ka ring a. Ka rilru a na ngawih ngawih thin. A thi nge a dam kan hre si lo. A chhungte leh Rengpuite thlengin a thi tawh tih chuan pawm dan vek a nih laiin Keirawh chuan chutiang a nih chu ka la ring phal hauh chuang lo. Class kan kal tan leh tawh a, keipawh hostel ah ka awm leh tawh. Zirlai lamah rilru pek a ngai tan tawh. Rengpui nen pawh nitin college canteen-ah kan inhmu ziah a, a changin bazar-ah te kan chhuak dun leh lawp lawp thin bawk a, kan inkar boruak pawh a thuk ve viau tawh. Exam tura ka inbuatsaih ve mek laiin hritlang awmna avangin class kal lovin hostel-ah ka awm a, ka khawharin kan thlalak hlui te ka en mai mai a. Sama nena kan thlalak dun te ka thlir mek lai chuan Rengpui leh Zawmi chu ka room-ah an rawn lut hlawl mai. Eng eng emaw ei tur an rawn keng lut tan tan bawk a, I dam lo e lo, Zawmi chuan a rawn ti lut hlut a. Nia, hritlang awmna ka vei ve deuh a, ka tha leh tawh e, ka lo ti a. Rengpui chuan damdawi eng eng emaw hi rawn keng tel bawk a, min ngaihtuah hle mai. Damdawi te chu ka ei a, an ei tur rawn ken te chu kan ei ho bawk a, kan hlim dar dar hle. Minute 20 vel an awm hnuah an haw ta a. An haw tang rei vak lovah chuan phone call ka dawng a, Hello, Bena, i dam maw? tiin Sama pa chuan min rawn bia a. Ve teh hlawl chuan ni dangah min be ngai mang si lova ka lo ti rilru hman a. Ka dam alawm, ka pa, in dam zawk maw? Christmas te in hmang nuam bawk em? ka ti ve ta hram a. Hmang nuam a ni mai, thu lawmawm deuh hrilh tur che kan nei a, a rawn ti a. A awki chhuak atang chuan a lawm tak tak hle a ni tih a rin theih. Eng lam thu nge ni a? tia kan zawh chuan, Buaia kan hmu leh thei dawn asin, a lo la dam reng asin, a rawn ti a, a tah aw ṭuau bawk a. Ka thu hriat chu lawm chi nge lawm loh chi pawh ka hre lo, ka bing mup ni maiin ka hria. Eng mawi sawi, eng i sawi awmzia, tu maw la dam, Sama maw? Lalpa leh ka ti nghal sawk sawk a, insut ri hraih chu ka hre thei. Ni e, Buia chu lo la dam alawm. Vawiin khan Kolkata Police Station atangin min rawn hriat tir a, a hmel awm dan an sawi nen a nih ngei kan ring. Naktukah kan thlawk thla nghal ang. Zan in hian Aizawlah kan rawn phei nghal bawk ang, a rawn ti a. Ka ngawi reng a, ka hamhaiin sawi tur ka nei hauh lo. Ka dang a ro vek ni maiin ka hria. Chu chu thu dik maw? Ka ti tham ṭuak a. Aw ni e, amah nge a nih ka ring. Mahse, a ṭawng thei lo an ti. A ṭap aw ṭuau bawk a. A ṭawng thei lo maw? Enge thil awmzia? Ka ti vat a. Naktukah ka hrilh dawn che nia, a nih phawt aw, a ti a. Phone chu a dah ta daih a. Ṭhutthlengah ka ṭhu hnawk a. Ka lawm em em laiin ka inhaw hluah hluah bawk. Ka thianpa ngei chuan i an ring si a, a lo ni tak tak a nih chuan kei hi engtin nge ka awm tak ang? A thianpa khawsak dan a hriat hnuah engtin nge min ngaih ang? Rengpui ka hrilh dawn em ni? Ka va buai teh lul em? Thian nih ka tlin thlawt lo a ni. Venghim tura chah berin ka venghim zo lo lutuk mai si a, khumah ka tlu tawp a, ka en ngai ka en reng a, a tawng thei lo tih ri chu ka bengah a ri tluk tluk bawk a. Ka awm dan tur enge ka hre lo. Ka thianpa chu dam takin ka hmu leh ngei dawn a nih chuan kei hi engtiangin nge min ngaih anga a thianpa hian ka phatsan ta si a. Rual ban lo a nih thu hre mah ila ka inthiam thei chuang lo vang. Engtiangin nge bulah ka phat tak ang. Hlim takin a rawn kir leh dawn a ni a. Mahse engkim a lo danglam hman vek tawh dawn si. A va hrehawm tak em. Hello, Rengpui, naktukah ka zin dawn a, khawiah mawi zin dawn? Kolkata ah eng ei tih dawn, exam hnaih tawh nen, eng thil nge nia, tute nen nge in kal dawn? Sama pa te nen, Sama kan zuk hruai dawn. I uang a ni maw? Uang lo ve, nizanah an rawn phei a, vawiinah kan inhmu a, Kolkata damdawiinah Sama chu an hmu chhuak a ni awm e. Oi, tak tak maw? Lalpa, ka van lawm tak em? A nih phawt aw, ka tih chuan, Ngawi rawh, Ben. Hello? Hello? Aw, eng nge sawi rawh? Sama chu damdawiinah i ti em ni? Thlanga chhung zet hnuah maw? Engtin nge a awm? Engmah kan hre chiang bik lo, tunah hian Mizo welfare ten an kawl mek tawh a nih hmel, ka ti a. Lalpa, ka lawm e, ka tawngtaina chhanin a awm, i rawn haw dawnah min lo hrilh ve dawn nia, i zin daih chuan ka va ngaiawm che ve. Ka ngawi reng a, he nu hian enge hriat le, hlauthawng ang pawn a awm ve miah lo, kei lah ka rilru a hrehawm em em mai ni si a. Ben, ka la hmangaih reng che nia, i hria em? Ka la ngawi reng. Engmah danglam thei chuang lo, i tan ka inpe tawh. Min kalsan hauh suang che aw. Ka aw ka thian kharh a, engmah sawi hun rih lo a nih phawt aw, phone chu ka dah nghal a. Min duh thu a sawi a, engmah danglam chuan loh thu a sawi a, Sama hmel hmuh se a danglam daih lawng maw? Nge keimah zawk hi ka danglam ang? Engpawh ni se Sama chu dam takin kan hmu leh a, eng boruak chiah nge a tawn hriat a la ni si lo. Zan zawng zawngah chuan zan rei ber leh zan hrehawm ber a ni ngei ang. Ka mitthla Sama leh Rengpui a inlan chhawk zut zut mai bawk a, ka tho va, guitar ka la a, zawi tein ka thai a. How I wish, how I wish you were here tiin zawi tein ka zai sap sap a. West Bengal tuipui thlilum tleh huk huk chuan International Airport Terminal Building kawta kan din lai chuan mi rawn chhem leh huk thin. Taxi-ah kan bungrua kan load mawlh mawlh a. Chutah Mizoram House lam pan chuan kan tlan ta nal nal a, rilru a helh hawlh a, sama hmuh chakna leh hmuh hrehna in ka rilru a insual kual vel a, keimah in ka lo hah ve em em ringawt mai a ni. Min lo hmuaktu keimahni rual vel, helama lehkha zir Kolkata Mizo Student Union President leh an Executive Member in tite chuan sama an hmuh chhuah dan an sawi siam siam a, a bak engmah dang an sawi duh lo. Sama bo hnua Mizo dana ni sarih zet an zawn hnuah sunna nei a ni a, chuti chung chuan an theih ang angin zirlai pawl leh Mizo welfare lam hotute chuan beng an chhi deuh reng thin. Nimin piah mai an hmuh dawn ni hian Kolkata damdawiinah Mizo nu thisen pek ngai a awm a, chutah chuan zirlai an kalkhawmna lamah ward pakhatah Sama hian va hmu chhuak ta niin an sawi. Engtin nge a lo awm a, eng dinhmunah nge a din a, engtiang a lo awm nge a nih dan engmah an sawi lo thung. Kan zawh pawhin amah in hmuh hun a inhre mai ang tih zawng min chhanna a ni. Hrilh a haiin engtiang taka sawi hreawm nihna nge a put ang le? Mizoram House kan thleng a, mikhual thenkhat chuan min lo en deuh hrek hrek hlawm a, room number 12 naah Sama awm thu an sawi a, chulam chu kan pan ding nghal nal nal a. Room kawngka bulah chuan kan ding det a, Samanu chuan ka kut a hum a, a hmer deuh salh a, room chhungah chuan kan lut zui ta nghal a. Room chhung chu a lo thim deuh ruih a, kil khatah hian khum pakhat lian vak lo hi a lo awm a, dawhkanah hian eitur eng emaw a inchhawp deuh nual bawk. Khumah chuan puan hlap sin hian tu emaw an mu tih hriat takin a lo pawng deuh bik a, light an hmet eng a, khum lam chu kan pan a, khuma mu chu a che tial tial a, kan lam a rawn hawi ta a. Bawihte, Samuel, Sama nu chuan a ti a, A kuah nghal rawk rawk a, khuma lo mu chu mihring pangai chu a ni ngei mai, Sama hmel dik tak pawh a la pu ngei mai. Mahse, a lu a kawlh vek a, a meng khur dak a, a beng a awm mang lo va, a hmai chu kang emaw vangin a ser sawng deuh hlek nangin hmel hriat loh tur khawp chu a ni bik lo va, a bek ding lam sir beng chung pheiah ser a awm ruah bawk a, a cherin a dawl dang kher mai. A hmui hnuai lam chu thuina tih hriat takin a ser bawk. A nuin a va kuah nawk chuan a kut veilam chuan a rawn kuah let ve nangin a ban dinglam erawh a bul tih hriat takin a salwar kamis uk ban tluan chu a uai hnak thung. Chutiang taka sama hmel ka hmu chu ka rilru na lutuk chu ka sen awp awp a ni ber mai. Engtiang taka hetiang tawk hi nge a nih hriat a chak awmin thin a ti rim tak zet a ni. Buihte, i va lainat awm tak em, ka fapa. A nu in a ti a, a tap hawm hawm bawk a. A nau hmeichhia Mary leh a pa in an kuah ve bawk a, khumah chuan an tap hawm hawm hlawm a. Sama biangah mittui a rawn luang zawih zawih bawk a, min rawn en a, ka hmel a hmuh rual chuan a meng bial kawk a, hlim hmel zet hian a ṭah nuih zui bawk a. Bek, bek tiin a ṭawng chhuak a, min ko tum tih ka hre mai. Chu awri chhuak ka hre chiah chu ka insum thei lo, ka kuah chawt a, kan ṭah nuih hawk hawk a, a hliam tawrh nasat tawh vei nen a ṭang thei lo leh zel chuan rilru a tina ngawih ngawih a ni ber mai. Sam, i dam hi ka lawm lutuk, Lalpa ka lawm e, ka ti chhuak hial a, bek, bek, bek min ti mawlh mawlh a. Kan boruak a ziawm tak deuh hnu chuan Mizo Welfare hruaitute nen kan thu khawm a, thil awm dan te sawiin kan ruahmanna neih dan te pawh kan sawi a. Sama ngei a nih thu Mizoram lama an chhungte hriattir nghalin ni thum vel champui hnua haw kan ti tlu ta a. Chutah Sama an hmuh chhuah dan te an sawi a. Amah lo enkawl a bawih sawmtu Nepali India Gurunga an tih maina chanchin a sawi dan an sawi bawk a. Khatia buaina chhuah a bomb a puah dur khan rel cabin eng emaw zah chu a puak darh hlawm a, mitthi leh hliam an let phung mai a. Chhanchhuahna hna thawkin an buai a, an inbawih sawm laiin Sama hi a tuk hnihna zingah lei hnuaiah a chhar ta a ni. Nepali ve tho ah ngaiin an inah an la lut a, damdawiin lam an panpui nghal a, damdawiinah hian a dam chhuah ring lovin an dah deuh vel mai mai a ni awm e. Chu chu Gurunga ngaihdan ni lovin a la chhuak leh a, an chenna inah a enkawl zui ta a, hliam an ṭhui sak uluk vak loh te pawh a bawih sawm ta vek a. Sama bo thu an chhuah pawh engmah hriat loh avangin an report lem lo a ni awm e. Khatia hliam tuar damdawiin an lak luh an zawn kual lai khan a mit lang deuh chauhin a lu an tuam khah vek bakah a rawn hruaitu lah Nepali niin Nepali pangngai turah an ngaih vangin an lo en ve lo a ni awm e. Chutiang chuan an mahni inah kar thum zet a enkawl hnuah that lam pan em em chuang lovin a awm a. Damdawiinah bawk a kalpui leh a, hetah hi chuan an lo buaipui deuh tak avangin tha takin enkawl zui a ni ta a ni. Thla hnih chhung engmah hre lovin a mu ngat ngat mai a ni awm e. Chumi chhung zawng chuan Gurunga te chhungkua chuan an buaipui reng a, a thlalak te pawh Nepali ho zingah an thawn darh thin a, mahse tuman an hre lo. Amah lah biak thei a ni der si lo. Doctor te sawi danin Gurungan damdawiin a rawn hruai thlen khan a ban ding lam hi a sawp vek a, tan mai loh chu tih theih dang a awm lo va, a mal ruh a tliak bawk a, chu erawh ṭhem dawh sakin phuai luai deuhin an tuam vel mai mai a, a chhan chuan chhan zawh an beisei zui loh vang a ni. A hnuah hetia dam chhuak leh thei dawn tih an hriat a an buaipui leh erawh an ngaihsak ta viau a ni awm e. A hmingah pawh Nameless an ti a, eng hnam nge tih an hre lo va, Japan, Korean, Nepal leh dangte velah an ngai mai. Thlanga chhung teh meuh an enkawl chhung hian vawi sawm chuang mah chu oxygen nen an chhan chhuah leh hram thin thu an sawi bawk. Mizo tlangval hmel a hmuh khan nurse pakhat khan sama khumah a hruai a, an belh chian hnuah thlanga liam ta bo hmak tawh a an ngaih Samuel Vanlalpeka ngei a ni tih an chian ta a ni. Tichuan, Mizoram House lamah an hruai phei ta a ni. Damdawiin a thawktuten a tan bawm an dawhsak thin a, sum tlingkhawm chuan a inenkawlna senso a intumsak ve thei vek a ni. Chutiang taka Pathianin a nunna zuahsak chu lawm lohna chi a ni lo. Khup kawi sawm chhe vek tawh avangin wheelchair-ah a dam chhung hun a hman a ngai tawh thung a, bawm hnathawhin a nerve a sawk vangin a tawng thei tawh lo va, a tawng leh thei ngai nih pawn kum hnih thum tal a ngaih hmel. Khatia damdawiina awm lai khan khawsikpui, pneumonia, vei tel zui leh zel bawk nen, chungte vang ringawt pawh chuan a khawhmu a fiah vak lo va, a kut a che hlei thei meuh thin lo. Mahse, an hmuh hma kar atangin a kut tha lam a chet thei tan tawh a, ziak a zir thiam hunah chuan a duh leh mamawh chu a ziak thei tawh dawn a ni. Mizoram kan thleng a. Samanu u SDOPWD inah an chawl a, chutah chuan an chhungkhat laina ten min lo hmuak a, mahse Rengpui hmel reng a lang lo. Sama chuan a bula awm turin min duh reng a, ka hmel a hmuh loh deuh chuan Bek, Bek a ti chiam zel a, zanah pawh a bulah ka mu a, chaw ka hrai a, ka buaipui vek a ni ber. Kan thlen tuk zing dar nga velah min nghawk tho va. Enge ek sek pa, ka mumang i ti bo vek, ka ti a. Ek, ek, tiin a kap a kawk a, a zun chhuah vang a lo ni. Ka pawm tho va, wheel chair ah ka nghat a, a zun bawm ka vuah sak a, a zung ri tur tur a. Mut lehna chi ah ka ngai tawh lo bawk nen ka inphih fai a, a hmai ka phih sak bawk a, ha ka nawh sak a, khua la eng chiah lo nangin bathroom ah kan nui dun kur kur reng a. A nui ri hi tui hak thawri ang deuh a ni a, a nalh lovin ka nui leh chhawng thin bawk nen kan nui dun hnem thin khawp mai. Kan intihfai hnuah pawn lam a melh zuk zuk a, kan riahna room veranda ah chuan kan innawr chhuak ta a. Aizawl khawpui eng deuh sep sep leh kawlmawng rawn eng tan mawi tak chu kan thlir dun a, ka kut a hum ran a, Ngawi reng chuan kan thlir dun dauh dauh a, chutah ka kut a pawt salh a, ka en vat a, chiang zeta min en chung hian fiah zet hian Khreh, khreh, Angpui a rawn ti a, enge sawi awmzia ka man thiam mai lo, a sawi nawn lehna ah chuan ka man thiam ta chiah, Rengpui a tihna a ni, chhan ngaihna ka hre lo, ka ngawi reng a. A mitah tak chuan ka en kiau a, ka mitmeng tal buai a hmuh chuan a hawi sawn a, a meng thip rah mai bawk a. Ka lainatin ka khawngaih kher mai. He ka thianpa hian a hmangaih rengpui chu a lo la hre reng a nih dawn hi. Engtin nge ka tih ang a? Engtiangin nge ka sawi tak ang? Ka hrethiam lo. Ka kut chu a hmerna zual sauh va, min en a, engmah sawi hreh suh a tihna niin ka hria. A wheel chair chu ka nawr her a, a hma zawnah ka ṭhing ṭhi a, a mitah tak en chung chuan, Ka lo mang nghilh a, min hrethiam rawh. Rengpui chu ka lo be dawn nia, ka ti ta a. A mitmeng chu hlimna leh lawmnain a khat nghal a, a rawn kun hniam a, ka darah chuan a rawn bawh a, a riat nawk nawk a, lawmthu min hrilh ni ngeiin ka hria, ka thinlung erawh hlingin a chhun ang maiin a na ngawih ngawih thung. Rengpui, vawiin chu class ka rawn kal tawh dawn a, inhmu ang aw. In lo haw tawih lo, engmai rawn sawi lova, min va ngai lo ve. Titau aw deuh si hian a rawn ti a. Sama chu enge a an? Ka hmu chak khawp mai. Kan chanchin i hrilh hreh em? I hre a ni maw? Awle, kan inhmu dawn nia, a ti zung zung a. Phone ka dah hmak a. Ka haw tak zet a ni he hringnun hi. Engvangin nge hetiang hi ka chungah a thlen? Ka chawi a tui lo. Engtia tih chi nge ni ang? Rengpui lah in keimah bak min ngaihven hmel bawk si lo. Sama lah in Rengpui a hmu chak ngawih ngawih bawk si. Hriat thiam a va harsa tak em? Class kal lova tlan bo nal nal mai ka duh rum rum a, mahse ka thianpa hnenah ka promise tawh bawk si. Class kan bang a, Canteen bul waiting set ah Rengpui te thian dun nghakin kan thu ran tawh a, Rengpui hnena sawi dan tur te ka ngaihtuah neuh neuh va, kan inkar thu hi Sama hnena hrilh nge tha anga hrilh loh rih mai. Dawt ringawt hrilh chu ka thei dawn si lo, engtin nge ka tih ang, ka huphurh tak zet a ni. An class atang chuan an rawn chhuak a, ka awmna lam pan chuan an rawn phei a, Ka bula an rawn thlen rual chuan, Min nghak rei tawh em? Kan kal nghal mai dawn em ni? Taxi la mai la, a rawn ti nghal zung zung a. Ngawi teh, kan kal tawp thei lovang, sawi dun tur kan nei tlat, ka lo ti ve thung a. Chu chu hrethiam takin Zawmi chuan, Canteen-ah ka lo va kal ange, min rawn sawm mai dawn nia, tih leh chhuah a rual nghal a. Eng thil nge sawi duh a? Ngaihthat loh hmel deuh chuan a rawn ti a. Ka bulah chuan a thu nghal a, Englo a nia, Sama hian engkim a hriat vek hi tha i ti nge i ti lo zawk? Ka ti thawp sup a, ka bana kut rawn zen luh pah chuan I rilru tur awm ang chu ka hrethiam alawm, engmah eng helh suh, keimah kutah dah mai rawh, kan inkar thu hi chu engpawh ni se a danglam dawn chuang lo, ka tana khua nu ruat i nia lawm, a ti fel then a, ka en ha a. Chu hrilh ngei tum hrilh loh ka ti a, a boruak a zir a ni mai. Ka ngaihdanah chuan hrilh kher a ngaihna ka hre lo va, a hriat hun hunah hre mai se ka duh ber, a ti reuh va. Engei ngaihdan? a ti zui zat a. Ka ngawi reng a, hrilh lo pawh chu thil thei a ni ngei mai. Mahse kei hian ka thianpa ramtui lei lova awm mek chu ka bum reng dawn tihna a ni a, engti kawng mahin ka inngaidam thei dawn si lo. Awle, kal phawt ila, engkim a nih dan tur angin a ni chho mai ang, a ti a. Ka bu nghat a, kan kal zui ta nghal a. An in kan luh lai chuan Sama chu nu in room ah a bual an lo ti a, kan lo nghak thap a. Rei vak lovah chuan a bual zo ta a. Va lut rawh u, a nghak hlel tawh khawp mai cheu, a nu chuan a rawn ti a. Hreh tak chung chuan hma ka hruai a. Room lam chu kan pan ta nghal a, kawngka ka hawn rik thawm hria in a rawn dak chhuak vat a, bag nui chung chuan a rawn ti a, a hmui thuina avangin a nuih reng reng chuan a ner deuh nung thin. Tunge ka rawn hruai hi le? Lai deuh si confi luih tum tak chuan ka ti a, Rengpui leh Zawmi an rawn lang ve chiah bawk a, Rengpui leh Zawmi chu an ding chawt a, an mak ti hmel chu ka khawngaih zawk. Ka thiana erawh zak hmel takin a kun ngai a, Rengpui chu a ri hawk a, a tap pur a, Sama chu a kuah chawt a. Awi Lalpa, ka lawm lutuk, Sam, i lo la dam tak tak a ni maw? a ti ṭuau a. Kan thawm hria in an rawn lut vat a, Rengpuiin Sama kuh a tap thawm an rawn hmuh chuan an inhru nghal sap sap a. Ngawi rengin kan lo thlir ringawt hlawm a, rei tawk an inkuah hnuah an inṭhen a. Sam, min ngaidam rawh aw, hetia awm lo tur hi ka nia sin. Mahse i hmel ka hmuh rual khan ka insum zo ngang lo a ni, a ti sawk sawk a. Sama pawh a meng sen ram a, a pachang ka tih ang reng khawp mai. Za lo deuh chuan a nui a, Zawmi chu a siai zauh a, Zawmi chuan a kut tha lam chu a dawm sak a. Kan ngai tawh viau che sin, kan inhmu leh thei chu a lawmawm khawp mai, a ti ringawt a. Sama chu a bu nghat a, min melh zauh a, chhe zet chuan a nui a. A chanchin leh a inhliamna lai te chu ka hrilh malh malh a, Rengpui leh Sama chu an inkai deuh chawt reng a. A mak khawp mai, ka thi khauh lo, ka lawm veng veng zawk niin ka hria. A khat tawkin Rengpui chuan min rawn melh thin a, ka hre lo der tlat thung a. Ei tur te kan ei a, veranda ah kan innawr chhuak a, kan hlim hlawm kher mai. A bo tih kan hriat a kan awm dan te Rengpui leh Zawmi chuan an sawi a, College week a kan hlasak te boruak rit an tih zia te an sawi kai zel a, a ni lo lo an sawi kai mai ka hlau hle. Ka lo ip deuh chawi chawi thin. Kan pathum chuan zanriah ei turin min ngen tlat avangin kan chhungte hrilhin zanriah kan ei ve ta nge nge a. Rengpuiin Sama chaw a barh a, kan nui leh dar dar thin. Ka huphurh ang a ni hauh lo, ka hlim em em zawk tlat nia. Zan dar sarih velah Rengpuite chu an haw ta a, an haw hnuah kan pahnih chuan room ah kan inkhung dun ta a. Zan dang ang bawkin keiin ka zirlai ka keu a, anin a kut exercise lak nan vei lama ziah a zir ngar ngar a. Hum, a ti hluai thin. Zan dangah pawh ziah that thei loh chuan hetiang hian a ti fo thin a, ka nui a, min ner khum ziah leh nghal. Engtin tin emaw ni zan dar sawm kan thleng ta reng mai. Zan dangah an inhma teh lul nen zanin chu a bei rei peih nek a. Ka inthiar san a, Ka va luh leh chuan a zun bawmah a lo zung zo chiah a, khum ka siam fel a, nak tip maiah haw an tum tawh avangin kan zan hun hman dun tur a tlem tawh hle. Khuma ka mut hnuah a dawhkan ka singsa fel leh nghal a, ka khawm thuak thuak a, ka rem fel sak diam a, min lo en kuau bawk a. Enge min en reng a, min ngei deuh a ni lo maw? tiin ka fiam a. Eka, kan intih ziah thin angin. Reka a ti a, za deuh chuan a nui a. Eka ka ti let ve ngat a, a nui ri hawk a, chutah thu tak zet chuan Bek a rawn ti a, enge tiin a lam chu ka en a, a mit chuan dawhkan lam chu a melh a, ka hrethiam mai lo. Enge ka ti leh a, a melh leh thin a, ka hrethiam si lo, ring deuh hian en rawh tih ni awm tak hian a rak chul a, I thil ziah en turin min duh tihna ni maw? ka ti a, a nui sak a, a thil ziah ka dah that chu ka va hai leh ta a, zan dang ang bawkin eng eng emaw chhe deuhin a ziak satli emaw ka tih chu lehkhathawn hi a ziak a lo ni a, ka en chiang a. Rengpui tana zia ka lo ni. Amah ka en leh vat a, Chhiar rawh, tihna ni awm takin a bu nghat a. I ziak chhe ropui si, ka peih dawn emaw ni? ka ti a. Re, Reka, a rawn ti mawlh mawlh a. Nui chung chuan a bulah thuin ka chhiar sak ta a. Chu, duh tak Rengpui, i hmel ka hmu leh thei tluka ka lawm hi a awm awm lo ve, i hmel that dan te, I duhawm dan te, i nuihmawi dan te, i mitmeng zahawm dan te engkim hi a la ngai reng a. Khawvela hmeichhe duhawm ber i ni ka la ti fan. Mahse, kei chu khawvelah nung reng chungin ka thi mek a ni tawh si a. Nang nen kan inkarah kak thuk tak a awm tawh si a. Mahse, ka hmangaihna che erawh chuan zual lama pan zel thung. Ka nei thei dawn lo che tih ka inhria a, ka phu lo che tih ka inhria. Hei tak hi a ni ka khawvel hman mek a ka tawrhna ti zualtu chu ni. Val dang tawnah i par thliah a ni tur hi ka ngai ngam lo. Mahse, beisei ngam chi che ka ni bawk si lo. Min hmangaih ve leh ve loh chu ka hre hauh lo nangin, Ka hmangaih em che vang zawkin i hnenah thil pakhat lek ka ngen duh a, chu ka thil ngen che chu a hlawhtlin leh tlin lohna chuan min hmangaih ve leh ve lohna lantirtu a ni ngei bawk ang. I pawm nge pawm lo ka hre lo nangin, keiin ka neih theih dawn si loh che vangin he khawvel hrehawm taka rethei leh hrehawm ti taka hun i hman a, mipa hnaisai lo tak nen in inkawp mai ka remti lo hul hual si a. Chuvang chuan mipa zawng zawnga mipa rilru tha leh ka ngaihsan ber mai. Ka thianpa Bena hi pasalah lo nei ngei la ka duh. Chu chuan engtik lai mah in i rethei ni rilru an a ngai dawn lo a ni tih ka hriat phahin ngaihngam takin khawvel ka hnuchhawn ngam ngei bawk ang. He ka thianpa hi Pathian leh a hringtu nu leh pa te tih lovah chuan a hrechiang ber ka ni a. Ka sawi ang mihring fel leh duham ngai reng reng lo mi amah chauh lo hi mipa rin leh ngaihsan tur dang tumah an awm lo. Chuvangin Bena hi pasalah lo nei ngei ang che. Samuela. Ka chhiar zo chu mak tihnain ka khat. He mihring hian min sawisa mah mah niin ka hria. Ti em em hian ka ngainat ka ring lo thin a. Ani pawn hetiang em em hian min lo ngainat ka ring ngai hek lo. Mahse, tunah zet zawng ka lo ngainain ka lo hmangaih tak zet a. Ani pawn ka rilru ang chiah a lo pu ve reng a nih hi, ka ti rilru a. Enge awmzia? ka ti tham thuak a. A nui a, a inlet a, a maimit chhing ta daih a. Hetia awm hian muthilh a duh tihna a ni reng a. A tukhum ser thluah leh an thuina rin thliah thliah te chu ka en reng a. Ka inthawlh sawt sawt a, a hnung lam atang chuan ka kuah ta hle hle a. Hei hi ama ziah maw? Tinge an phei hma khan min hmuh loh? Mittui parol teuhin Rengpui chuan a ti a. Ka tawng thei lo, ka kun reng a. Ka thianpa nui mawi lo zet hmel chu ka mitthla a lang uai uai a. Rei tak kan ngawih hnuah Rengpui chuan min rawn kuah pah chuan, Pathian hian kan inkawp hi rem a lo ti hle a nih hi, ka hmangaih lutuk che. Sama pawh ka hmangaih tak zet a. Ka hmangaih a ni tih a hriat ngei theih nan ka pasal i ni ngei bawk tur a ni. Ṭah aw ṭeuh chuan a ti tham ṭiak a. College chhung hostel panna kawng reh ruih maiah chuan kan inpawm vawng vawng ringawt mai a ni. Hello Ben, Sama hi a ṭha vak lova, i hming a lam sek mai. I exam zawh veleh rawn tlawh la thain ka hria, tiin Sama nu, ka nu chuan min rawn bia a. Awle, lo dam tha rawh se, ka rawn tlawh hman tep tawh, ka ti a. Eng eng emaw kan sawi hnuah phone kan dah a, ka zirlai pawh ka zir tui tawh lo, ka rilruah Sama ringawt a lang tawh. Naktip maiah ka exam tawp ber tur ka zo dawn a, nimin lamah Rengpuiten an zo tawh thung. Sana ka en a. Chawhnu lam dar hnih awr a la ni bawk a, ka insiam sawk sawk a, Rengpui te in a leng turin ka chhuak ta hmak a. Rengpui te in ka va thlen chuan a lo reh ruih mai. Door bell ka hmet a, a reh vung vung a. A hnu daihah inhnuai lam atangin an Ardali vaipa chu a rawn chhuak chiah a. Tumah an awm lo em ni? Ka lo ti vat a. Pui awm kha a ti sam et a. Ka lut lo mai dawn emawni ka tih laiin Rengpui chu kawngka a rawn dak a. Nang maw? Lehkha zir i ngai lo em ni? A rawn ti a. Inbual kawr fual hain towel a chhip chhuan luk bawk a. Kan inzui lut ta nghal a. Room lamah a inthlak hlanin sitting room ah ka lo nghak a. A rawn chhuak leh vat a. Sam a tha vak lova, kan exam zawh zanah lunglei kan phei dawn em niang? ka ti nghal tawng a. Engtir tha vak lo nge nih? a ti vat a. A ngaihtuah ve tak zet a ni tih a hmelah a hriat theih. Ka chiang bik lo, thukhuh an nei deuh chuan ka hria. Ka lehkha zir pawh ka tui tawh lo a ka rawn kal tawp a nih hi, ka ti a. Eng eng emaw sawiin kan kal dan tur te kan sawi dun a, chawhma exam ka nei a. Chawhnu lamah ka zo tawh dawn bawk nen, a pa hnenah chawhnu lama chhuahan motor ken dil kan ti tlu ta ngawt a. Zanri ei nghal tura min sawm tlat avangin ka ei ve nghal a. A nu leh pa inneihna lamah an kal daih a, a naute nen chauh kan ei ho va. Kan ei kham rei vak lo hnuah ka hawng zui ta nghal a. A tukah a pain a phal thu leh an Mahindra Bolero ken a phal thu a rawn sawi a, ka rilrua hmanhmawh tawhin hun nei tlem riau a inhriatna ka nei tlat a. A khat tawkin ka phone deuh reng a, chaw a ei that theih vak loh thu min hrilh leh zel bawk nen kan exam hma zan phei chuan ka zir meuh tawh lo. Exam kan zo va, ka insiam sawk sawk a, Rengpuite in lam panin taxi in ka tlan nghal nal nal a, a lo inpeih diam tawh bawk nen kan inthun puar a, kan chhuak zui a ni nghal mai. Khawmuang lem lovin kan tlan ngar ngar a, Serchhip kan thlenin khua thim tan tawh nghe nghe. Kei tum kan thleng a, zanri ei nge thang kan ti a, kan ding det a. Pa pakhat hian min rawn pan vat a, Khawngin kal dawn a rawn tih chuan lungleiah ka lo ti ve mai a. Khawngaihin kan lo kal ve ang chu, dam lohna thilah kal kan ngai a, a ti a. Engzat nge in nih? ka tih chuan kan nu nen a ni mai. Kan nau dam lova a dam lai hmel hmuh ngei kan duh si a, a ti a. Rengpui ka mit mei zauh a, a lo bu nghat a. Awle, bungraw in ngah em? ka ti a. An neih vak loh thu sawiin phur deuhin a nupui hrilh turin a kal ta a. Kan phurh te chu Pu Hriata leh Pi Zui an ni a, kan titi a, kan sawi ho hnuah kan kalna tur a lo in ang reng a. Pi Zui chu Sama nutei a ni a, kei tumah pasal a nei a lo ni. Kan insawi chhuak zel a. Kan inpawh ta phian a, kan khawhar lutuk tur pawh a ziawm deuh ta nghe nghe. Tluang takin kan tlan zar zar a, zing dar khat leh minute 40 velah Lunglei kan thleng a, an veng ram thar kan pan ding nghal a, an in kan thlen chuan damlo menpui an lo awm nual a, kan thawm an hriat chuan min lo dawng sawng vat a, a khum lam min panpui nghal vat a. A pneumonia lo chhuak leh niin damdawiin lam pawh an beidawng tawh a, ama chak lo bawk nen Aizawl lam an phur ngam tawh si lo, an lo en tlawk tlawk ringawt tawh mai a lo ni a. Sam, kan rawn thleng tawh e, Rengpui nen kan rawn zin asin, a beng bulah chuan ka zuk ti sa sa a. A rawn meng kawk a, chiang em em chuan min en a, Rengpui chu a en leh a, A nui ta sak a, min thlamuanpui hmel pu chuan a mit a chhing leh ta riai riai a. Engmah harsatna awm lem lova awm zui tak avangin kan mu ta rih a, kei erawh a bulah ka mu nghal chat a, engtik lai pawh a tho nghal at thei turin ka inring ran bawk a. Zingah hma taka thovin a zun ram ka thir sak a, mak deuh maiin a zia awmin kan nui dun leh hak hak thin. Zan lamah khati khawp kha nih laiin hetia tha deuha awm thei hi mi mak tih a tling reng a, a thiante chu ngai hle mai cheu an tih phah hial reng a. Chhunah kan inawm nileng a, Bible te kan chhiar sak a, kan nui deuh reng bawk. Rengpui nen kan kalsan meuh lo a ni ber mai. Zanriah eikham hlimah kuhva leiin ka chhuak lawk a, ka haw leh chu an lo buai nasa mai a, a khuh tawp thei mang lo hi a lo ni. Ka pan hnai vat a, a awm a lo sep dawr dawr a. Sam! Sam! Ka tih chuan a rawn meng kawk a, min nuih tum ang deuhin a awm a, a phun sep sep bawk a, ka beng ka dawh vat a, mang tha a ti ni maiin ka hria. A leng deuh awr a, a awm a sep lawp lawp bawk a, a zal ta riai riai a. Samuel, mang tha le, ka va ngai dawn che em? Ka ti chhuak hial a, inchhung chu tap ri hawm hawm riin a luah khat nghal vek bawk a. Ka thianpa ruang ka kil a ni ta reng mai chu mak tihnain ka khat a, a hmel dang bel mai chu ka enin ka awih thei lo. Rengpui lah a tap tawp thei bawk si lo. Zankhuain zunram pawh thiar miah lovin a kuang bulah ka thu tlei var thak a, ka tap thei lo, ka lung a awi thei lo, ka ngaihdan lah a ni hek lo. Mahse, engmah tih theih ka nei hauh si lo. Tlangval nun nem zaidam mi pawi sawi lo. Hrisel tha em em mai kha tunah chuan engmah ti thei tawh lovin kuangah zal a ni tih chu ka hrethiam thei lo a ni ber mai. Khawhar takin thlanah zal a ni a, uiin chelh duh teh mah ila chelh thei kan ni bawk si lo. Hreh tak chungin kan hawsan lo thei si lo. In kan thleng a, a lo reh ruih a. A ruak vek ni maiin ka hria. An inkawta summer hut kan sak dun leh pipu uaina kan siam dun te chu hlui bel maiin ka hmu. Engkim mai chuan khua ti har ngawih ngawih a, ni tla tur her luai luai mai chu ka thlir reng a. He khawvela ka thianpa khawsak tawpna ber ni a her liam mai tur chu ui tak chungin ka thlir liam ta ruai ruai a. Rengpui chu ka kut hum chungin ka darah bein a thle bam a. A maimit chhing tlat thung. Kan thianpa duhthusam chu tihhlawhtlin a nih ngei theih nan kan inchelh tlat a ngai si a ni. He khawvelah inhmu leh tawh dawn lo mah ila, khawvel tharah tisa thar leh thuam thar nen kan intawh leh ngei beiseina nen kan puitlin sak ngei tur a ni. Lenkhawm tawp zan a ni a, keini tan pawh lunglei kan cham tawp zan a ni nghal dawn bawk a, inngaiin inthlahlel tawn viau mah ila, Khua hmun lo kan ni bawk nen kan haw tul ve tlat bawk si. Zaikhawm kan tan fel a, tui takin kan zai tlak tlak hlawm a. Zai kan tui lo lam deuh tana ban dawn hnaih lamah ka ngen lawk angin zaikhawm hruaituin eng emaw sawi ka duh vangin min sawm a. Ka la tih ngai miah loh mipui hma thusawi tur chuan ka ding chhuak ve ta ngei a. Ka khur hlek hlekin ka hria. Ka aw ka thian a. Awle. Kei hi Benjamin malsawm fela ka ni a, Samuel-a thianpa, naupang mai kan nih lai atanga inzui, inthlah ngai miah lo kan ni a. Zaninah a puala zaikhawm tawp zanah hian thusawi duah ka tum lo va, kan tana thu min hnutchhiah rilru thianghlim taka min ziahsak ka chhiar chhuak dawn a ni. Tiin bul ka ṭan phawt a. Chutah Rengpui hnena lehkhathawn ka chhiar hmain Rengpui nen an chanchin ka tarlang phawt a. A bo tak dan te, kan beidawn tak dan te, kan thianpa vangin Rengpui nen kan inngainat chhoh tak dan te chu zep nei map lovin ka sawi chhuak ta par par a. A reh duk mai bawk. Chutah hmuh a nih leh hnua kan rilru te sawi zelin ka huphurh leh beisei loh dan daihin thil a thlen tak dan te sawiin Rengpui tana ziah lehkhathawn chu ka chhiar chhuak nghal bawk a. Ka chhiar lai chuan insut ri hraih hraih thawm a awm tliar tliar reng a. Chutah ka chhiar zawh hnu chuan, Rengpui, khawngaihin lo ding teh, ka ti a. Rengpui chuan hriatthiam loh hmel deuh chuan min en a, a ding ve mai bawk a. Rengpui, Samuel Vanlalpeka kha i hmangaih a ni tih heng mi Sama vua leh vangte thenrual tha te hriatpuina ngei hian i lan chhuah tir a ni tih hriat theih nan leh thlarau khawvel atanga min thlir rengtu kan thianpa hlim taka chawlh hahdam theih nan I pasal ni tura min tiam nan he ka zungbun pek che hi min pawmsak thei ang em? ka ti ta a. A reh duk mai. Rengpui mak ti, a tap ti tih, a nui ti tih bawk si. A tawng chhuak thei lawk lo. Rengpui, aw ti mai rawh. Samuel-a nu chuan tah aw tuau chuan a lo ti a. Aw, Sama hmangaihna ka chhan letna atan i nupui nih ka duh e, a ti chhuak tham ṭiak a. Zawiin fiah lo viau mah se, inchhunga ngawi reng a lo ngaichangtu tan chuan hriat loh chi a ni lo. Min kuah a, midang pawh zah zo lo chuan kan infawp ta ngawng ngawng a. Khati zawng kha a ni a, a ziaktu hian tihsual pal a nei deuh mai thei a, mahse ka sawi lo vang, ngaithla uluk chuan in hre mai thei e. Dan pangai ang deuhin kan inchhiar hlum leh thei ta hram e. A ngaihnawm in tih leh tih loh feedback comment in rawn pek ngei ka beisei bawk e.